Aw Pu Chairman, party a kan senior te, party a kan thawhpui te, a hmasain Pathian hmingin chibai ka bu ka cheu. Pu Remsanga hnenah thu sawi rei ka tum lo ka tia. Pu Remsanga'n a i sawi rei leh tho ang, minute 15 ka sawi dawn i tih pawh hian darkar chanve i pel zia nia min ti a. Amaherawhchu chu vawinia chuan sawi tawi tak tak ka tum a, sawi duahna hun pawh a ni lo deuhin ka hria a, chuvangin eh kan programme in charge ten hnena ka lo sawi angin sawi teuh ka tum lo va, chuvangin thingpui tih te pawh kha a inko thiam tawh mai dawn nia. Hei tunlai kan party boruak kan hria a, kan han ri chho ve nak nak a, party in activity kan han nei chho hrim hrim te hi kawng leh lamah a thain ka hria a, tun kan chak loh lai ber kan chhiat lai ber a kan ngaih hi kan hmang thiam a nih chuan kan thawhkan lehna tur kan insiam thatna lehna tur hun tha ber a ni tih hi hre tlang ila. A tha awm e. Hetia kan han rik nak nak chhung hian India ramah hian thil hrang hrang a lo thleng teuh mai a. Tunlai tak chu hei kan han opposition hlim, opposition nawn hlim leh nen eh thil tam tak a news lampang te pawh hi kan ngaihtuah tawk lo mawni aw. Bhavan group hrang hrang kan en te pawh hian India rama thil thleng mek te hi kan ngaihtuah tawk lo mawni aw tih ka rilru a lo lang a. Bjp sorkar na hnuaiah India ram hi tunah kan awm mek a. Bjp te foundational agenda kan tih an dinchhan an innghahna ah hian lianpui pui pathum a awm a ni. Chungte chu a pakhatnaah chuan Ayodhya a Ram Temple din a ni a. A pahnih lehnaah chuan Article 360 hnuai bo, Jammu and Kashmir Special Status hnuai bo kha a ni a. A pathum lehna chu Uniform Civil Code a ni tlat a ni. Chuta tang chuan an thil tum an dinchhan lian pui pui zinga pahnih chu a hlawhtling der tawh nia. Chu chu kan ngaihtuah chian a ngai hlein ka hria vawiin nia. Chuan tun kar mai nimin piah lam lawkah khan India ramah thil chhinchhiah tlak tak mai a thleng leh tlat mai. Uttarakhand state-ah Uttarakhand state khu bjp sorkarna state a ni a. An Chief Minister Pushkar Singh Dhama chuan an Assembly-ah Uttarakhand Uniform Civil Code a pu lut a, chu chu February ni sarih 2024 khan pawm niin dan, Act, a ni chho dawn ta tlat mai. Chu chu ngaihtuah chian a ngai em em mai ni. Ngatinge kan tih chuan Gujarat-ah bjp sorkarna thovah Khatiang bawk committee kha an din der tawh. Madhya Pradesh ah te pawh an din mek. Hmun hrang hrangah khami hmalakna kha a awm chho dawn niin a lang a. Political analyst te chuan a lehpekah chuan Gujarat, Madhya Pradesh, Uttar Uttar Pradesh kan tih te Hindi hut belt ah hi chuan Uniform Civil Code hi a state in phal a nih ve tlat avain India ram pum ni hrih lo mahse Act ah an siam thluah thluah dawn a mawni aw tih kan political analyst te chuan an ziak nasa hle a ni. Chu dan chu chip chiar deuha zir chian te pawh chak awm hlein ka hria. Amah chu vawiin ah chuan ka sawi rei dawn lo ka tih ang khan Ih, ka lut thuk dawn lem lo va. Kan hre theuh anga RSS leh bjp in kaihhnawih dan. RSS hi September ni 27, 1925 din a ni a. Chutmah ta an laimu chu Hindu nationalism, Hindutva leh Hindu Rashtra an tia Hindu lalram din a ni tlat mai a ni. Chu RSS hnuaiah chuan Sangh Parivar an ti mai ta, organization hrang hrang an inthlung khawm a, chung zingan political wing chu bjp hi a ni tlat mai a ni. Bjp hi kan hriat theuh ain April April 1980 a din a ni a, chu RSS agenda a hlawhtlin chhoh theih nan India ramah Hindutva, Hindu nationalism leh Hindu Rashtra, Hindu lalram a din theih nana Chu political wing chu a ni tlat mai ni. A lehlamah keini Congress kan tih anga ho din chhan hi kan ngaihtuah chiang ngai em? AO Hume-a te, Pu Banerjee-a te ho din a ni tih chu kan hre ṭhem ṭhum a. Chutah chuan kan din chhan hi a inang lo em em mai ni. Congress Party hi a din tan chu December ni 28, 1985 kum 38 kal tla din kha a ni. Chutah chuan Congress Party kha engvain nge an din kan tih chuan India ram mipuite khatih laiin British awpna hnuaiah kan awm a, India ram mipuite nek chep em in an awm a, dikna chanvo an nei lo a ni. Chumi chu hre chungin heng Kristian pachal pahnihte hian hei hi chu dik lo ve. India ram mipuite dikna chanvo sual chhuak tura din a ni. Chuvain bjp tobul leh Congress tobul hi a danglam zia chu tarang chuan inhriatthiam pawh ka ring a ni. Chu chu keini ho hian kan theihnghilh a thiang lo. Vawinia kan beih chhoh tur hi a na men lo a nia. India ram pum ang kan thlir ngat phei chuan. Chuan kan sawi tawng khan Uttarakhand-ah chuan UCC chu danah Act-ah an hmang der mai a. Chumi-ah chuan a political analyst ten an han zir chiang an han zir chiang a. Khami danah khan chu UCC enforce nan chuan a tihhlawhtlin nan chuan dan hmangin an bei dawn tlat mai a ni. Entir nan hei Mizoramah te pawh nupa anga kan ngaih thlap. Amaherawh chu Sub Registrar hnena an in register loh, sorkar a in register loh pawn kan inpawm chho a ni a, engemaw chenah. Tuna Uttarakhand-a UCC an han implement chhoah chuan Sub Registrar-in an inneih kha sorkara register tura notice a pek pawh an tih loh chuan hremna a awm tawh tlat mai a ni. Cheng 20 sanga atangin fine an han ti a. Chumi awmzia chu thil he dan implement nan chuan criminalization hmangin an enforce dawn tlat. Chutah chuan min an han zir chiang zel a, a bik takin Muslim ho tan phei chuan an custom tradition, an religious tradition nasa takin nek chepin a awm dawn tlat. Ngatinge kan tih chuan hei triple talak hmang te, Triple talak chu kan hria a, talak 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 tih hmanga an inthen theihna te khula an tia, chungte chu a nupuiin inthen a duh zawk vangin khula an ti mai a. E Mabarat rat te an tia, chung chu nupa leh nupa inkar Muslim a nih chu an inkarah e. An duhthuin inthen te kha a thei a, zihar tih te awm a, chi hrang hrang dan kha an nei ve a ni. Chung an hmang a nih vaih chuan, chung dan hmanga inthen an tum a nih chuan lung in tan theihna a ni tlat tawh. Chuvangin khulai Uttarakhand angah te chuan a tam zawk Hindu an ni a, Hindu te kalphung danin a religious minority kan tih te ho keini Christian te pawh ania anga chutiang bawkin Muslim te leh a hrang hrang ho kha an kai lut mek a ni. Chutah chuan duhthlanna a awm tawh lo. Dan a ni tawh a, dan hmangin Khang religious minority sakhuana a te nau zawk te leh an culture in a ken tel, an hnam zin a ken tel khang ho kha nuai bo a ni chho dawn mek a ni. Chu chu kan ngaihtuah chian ang a aih khawpin ka hria. Chuvain vawiin hian keini ho A bik takin Mizoram awm te, a hming a ringtu inti te phei hi chuan kan ngaihtuah uluk leh zual a ngai. Hengah hi chuan a Congress party kan nih vang pawh ni lovin a tak takah phei chuan Mnf party awn lam pawh, zpm awn lam pawh, Mizorama bjp party inhmang ngei ngei te pawn an ngaihtuah chian a ngai, mipui hian kan ngaihtuah chian a ngai. Mizoram zim te ah him amaw kan intih lai hian rei lo te ah kan him lo thuai ang tih A hlauhawm hlein ka hria. Zawi awiin nek hret hret kan ni a, nek hret hret kan ni a, kan hriat loh hlanin chim ral kan ni der dawn. U tawk lungmuang ang deuh khan teraw tui so an tui tui an thlak a, zawi zawiin a tui khan lo chhuang sa reng sia, a hriat loh hlanin a boral der. Khatiang kha kan ni palh ang tih ka hlau hle a ni. Tuna UCC dan hmanga religious minority te leh cultural minority te tana nek chep a nih theih dan a rawn ziaktute hi Hindu pachal tho an ni. Amaherawhchu dik an ti bik lo a ni. A chhan chu India ram a dinchhanah hian Hnam hrang hrang, sakhaw hrang hrang bia chi hrang hrang awmkhawm chungte chu lungmuang tak danin inah ang khata min enna hnuai awm kan constitution siamtute khan an lo mitthla daih a ni. Chuvangin vawinia kan dinhmun tur hi kan ngaihtuah uluk leh zual a ngai hle. Hei tunah free movement regime kan tih mai, Mizoram, India leh Burma inkara eh zalen taka inkalpawh te pawh hi an vei hle tawh tih a chiang hle mai a. Amit Shah te pawn a sawi nawn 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 a, India leh Burma inkar fencing an tum dan te pawh an sawi nasa. Heng te pawh hi ngaihtuah chian chu ngai ni ta rawh u. Zofate, Zohnahthlakte zawi awia dan hmanga min daidan tumna a ang riauin ka hria. Chutah chuan Nagaland Chief Minister a fakawm ang reng phian. Nagaland mipuite rawn hmasa loin India sorkar hian a ti tur a ni lo tiin huaisen takin statement a siam a. Mizorama kan Chief Minister neih mek pawh hian chutiang chuan ti ve thei se ka duh khawp mai. Ngaihtuah chian ngai thil a ni. Internal security vang te leh thil chi hrang hrang vangin chhuan lam tam tak chu awm ang. Amaherawhchu he fencing ngai kher lo hian tih dan an thil duh internal security a ni emaw smuggling chungchang te pawh chhuan lam an la hman ka ring a. Chumi chu fencing kher lo hian a tih tawp theih ka ring ve tlat a ni. India ram ropui ang tan chuan chuvain kan ngaihtuah chian a ngai. Fencing an han tiang a, tuna zalen taka kan han inpui tawn ang ti mai ang. Burma lama kan unauten harsatna an tawhin he lamah an lo kal a. Helama awm hovin kan chhung leh khat te kan duh duhna kan han tlawh a, chhiat thatah kan inṭawiawm thei ang kha a awm tawh dawn lo niin a lang. Manipur ang context ah phei chuan ngaihtuah chiang teh u. Zohnahthlak kan tih te leh Meitei te inkarah nasa taka inbeihna a awm a. Kan Zohnahthlak te tan chuan inkhung hnan, fencing in a tih hnan chuan An dinhmun a chhe khawpin ka ring. Chu chu kan sorkar pawh hian ngaihtuah chiang se ka duh hle. Kan ngaihtuah tawk lo ten ka hria. Tunlaiah ah kan sorkar lai an awm lai ania honeymoon period ania central minister te an hmuh zut zut te pawh kan hmu a. Khuah te pawh khuan na zawkin hei hi Zofate kan inpumkhatna nuai bo vek theitu a ni tih hre chungin ṭan han la leh deuh se chu ka ti khawp mai. Chuvain kha kan sawi tawh angin India ramah hian Pawl lianpuipui pahnih dinchhan inang lo tak, agenda inang lo tak a awm. Chutah chuan tute lamah nge kan tan dawn tih hi chu Mizoram mipuite hian kan ngaihtuah chian a ngai hle. Mahni Ram Temple Ayodhya an tih te phei kha chu ropui Ropui rap thlak an tih ang deuh kha niin ka hria. Hetia Mizo mipuite hian kan Mizoramah thleng dawn se thei lo tluka thil ropui a ni. Chuvangin vawiinniah hian i ngaihtuah chiang ang u. Hman deuha Gospel Centenary khan an hman chho a, Lahmuala khuang lian nen kan tih te pawh kha a ropui kan ti nia. Khami let sang tam taka ropui Ram Mandir an han din chho a. Tunah hmun hrang hrangah mandir ropui Muslim ho ten an man eh an masjid an lo neihna khang ho nuai chhoh zel te pawh kha an rilru a lian hle niin a lang a. Chuvangin chuti zawng pawh chuan vawinia hian nia kan party boruak kan hre tlang a, amaherawh chu ngaihtuahna fim hmang lawk ila kan mipuite ah pawh leh Mizoram mipuite ah pawh nakin lawk huna harsatna namen lo kan tawh theih hi kan inhrilhfiah. Kan harh chhuah a hunin ka hria. Hei Congress party hi kan chau hrih khawp mai Mizoramah. North East hmun hrang hrangah pawh a ni. Heta tang hian engtin nge kan thawh chhuah leh ang? Heta tang hian engtin nge kan ropui chhuah leh thei ang tih hi uluk takin Pathian rawn chunga kan ngaihtuah ngai. Mizoramah hian Congress party-a rinna nghat tlat, Congress party-a beiseina la nghat tak mi nuaih fan la awm tlat. Heng ho ti beidawng theitu chu keini ho hi kan ni, kan kalsual chuan. Chuvangin vawinia hian ho ngaihtuahna fim i hmang ang u. Hei tunlai kan Sunday School Presbyterian ah hi bik ah hi chuan Isaiah bu hmangin Sunday School kan nei chho mek a ni a. Hengte pawh hi thlamuanna thu a ni. Kan hotute atang pawh hian a u thlamuanna thu chumi hmang chuan thawh lehna thu an chhak chhuah tam a pawimawh hlein ka hria. Hei tun kan Sunday School zirlai bu a inghahna laimu pakhat chu Isaiah bung 40 chang 31 a nih kha. Chutah chuan thawh chhuah lehna a sawi a, din chhuah lehna a sawi a ni. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leng a, mupuite angin an thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang a tih kha. Kan party thawh leh kan lehna turah hian sum leh pai chakna a ni miah lo a nia. Lalpa kan inhma a, theihtawp kan chhuahna ah rinawmna leh taimakna nen chu chu kan thawh kan lehna tur a ni. Chu chu kan ngaihtuah chian a ngai khawpin ka hria. Helai changa mupuite anga angin an thlawk chho vang a, vanah an thlawk chho anga tih te pawh hi mupui a thlah thlak chumi tho leh kang leh mu khami sawifiahna kha a ni an ti a. Chumi awmzia chu hei mupui hi kum 70 vel a dam an ti a. Mahse kum 40 vel a lo nih hian a chau ve khawp mai. A thla lo hman tlak tawh lova, a hmui hriam em em hman tlak tawh lova, a ke tin hriam em em khang te pawh kha a hman tlak tawh miah lo. A chau, a tlu, a sawp rawp ve a ni. Mahse kha kha beidawn nan a hmang miah lo, boral nan a hmang miah lo. Khat atang khan mupui chu a rawn tho kang leh a, a rawn insiam thar leh tlat. Engtin nge insiam thar? Insiam thar leh tur hi chuan tlem a tawrh a ngai ve a ni. Mu chuan eng nge tih hmasak ber? A hmasa berah chuan. A thlamul zawng zawng kha a hmuiin a pawt kawlh vek mai a ni. Chuan a ketin hriam hman tlak tawh si lo kha a hmui hmangin a pawt thla leh vek. Chumi hnuah a tawp berah a hmui chu lung ah tauh chawrh chawrh a, a tauh keh ta a ni. Chuta tanga hun rei lote chuan thla thar a rawn to a. A hmui te pawh a rawn ti a, vanah sang takin a thlawk chho leh thei a ni. Chutah chuan mu khan mi thar a rawn ni chuang lo, amah vek kha a rawn siam thar leh a, a tho kang leh a ni. Chumi ti tur chuan kan vai hian theihna kan nei. Kum sawm, kum nga, kum sawm, 15, 20 kal ta a, thil tam tak kan lo tihsual ho kha kan paihthlak ngam a ngai a. Kan lo tih dik tawk lo ah te kan insiam that leh ngai. Min thil than tih chuan aia tha kan tih ngai ni mai. Mipuite hmangaihna kawngah pawh a hmain kan hmangaih leh zual a ngai tih pawimawh khawp e. Kan ram mipuite tan leh kan mite tan kan inpek ral raih a ngai tih a chiang ding ka hria. Chumi chu kan vain kan thei. Mi thara inthlak leh khami lampang a ni lo, keimahni theuhah kan lo chak lohna te paihthlak a intuai thar lehna tur ki kan nei theuh ka ring, kei ngei pawn ka nei ang, vawiin lo kal ngei te hian kan nei vek ang. Chumi atang chuan thawhkan lehna a awm dawn a ni. Chumi ni lova kan history ringawt kan en let a, chutah chuan thil tha tam tak kan lo ti a, mipui te hian an hre tawh lo ami tia kan vui kan vui chuan thawhkan lehna a awm lo vang. Mipui ten min ring leh thei turin enge kan tih dawn, enge kan ti ang tih ah i buai ang u. Hei mihring vek kan nia chak lohna nei theuh, kan chak lohna te hi haw u. Mupuiin insiam thar a tum leh ang a, a paih thla ngam ang khan kan zia tha lo deuh kan nei vek ang kei pawn ka nei. Kha ho kha kan inlungrual tawk lohna te, kan inhmangaih tawk lohna te, heng zawng zawng hi paih thla ngam ila kan ram mipuite rawngbâwl sak leh tur hian Pathiana innghatin Pathian chakna ringin tho kang nei ila ka ti khawp mai. Chumi ti thei tur chuan kan zavai hian a unit hruaitu, a block hruaitu, a group hruaitu, a DCC, a head hetah a MPCC kan zavai hian tum tak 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 nen Pathian rawn chunga kan tih chuan kan thei vek, kan tha vek. Chhia tha tumah kan awm lo. Pathiana ka innghat a, ti tak zet a kan tih chuan Pathianin min hmang leng a, Congress party hmang hian kan ram mipuite dinhmun hniam taka awm mek te khai chhuak leh tur hian keimahniin tum tak tak nen nen insiam thar kan tum chuan kan tha tawk vek a ni tih hi ka ring nghet bur a ni. Amaherawhchu chumi ti tur chuan Keimahni theuhah sawi tawh ang khan kan tawrh ngam na laiah kan tawrh te pawh a ngai ang a, insiam that kan ngaihna laiah insiam that. Kan thawhkan leh hi Pathian khawngaihna a zarah ka ring tlat a, ka tawngtaina pawh a ni. Ngati nge kan tih chuan Congress party in a dinchhan zinga pawimawh tak sakhaw zalenna kan tih te, Mitin in tluk tlanna kan tih te leh a bik takin mi harsa ber te leh mi hnuaihnung zawk te, hnam tenau zawk te chawikana tumna tlat hi India ram hian a la mamawh tulh tulh dawn a, chutiang bawkin Mizoram hian a la mamawh tulh tulh dawn a, chumi thei principle party chu kan nih avangin ho i tho kang leh ila mupui in A thla te thlak a, vana sang taka thlawk chho leh thei tur ang khan haw u, vawinia insiam tha leh ang u, ka lawm e.